bian then nina kamut pa chuan nimin lama ka che dan te ka ngai tu a rilru hanuam thei meu lo kumsom pali mi lek ni in mi nunalak tumin siam thrai ka mang der chu ani si a ka kutur pa la kha athilai mel mulo ma ila adam chua ka ring hau lo le ngal ma se iram channan nunna laro khovelin dem lovang che ti thu chuan kain hnem chapa kapa pathian eroin poi ka khoita ka wangin min ensan lovin ka chunga zangai ram ro se reife ka nga nuin thom riwa engma ka hriat lo awangin kong chu ka vapo vata leilet tuya ka thom hnowa thisen kai vel chu tifain ka in phi har boka khomong lovin tui pui lampanin ka tlan thazela rila drama kana thu mai boxi re om takani tui pui ka dai kai chu ra lelama barma sumdong india lo lu tum hi an bung ruanen halo om nuala min hu chuan rambuai enge an kalngam chi ani em ti min zota alamon lo ziala ke po tlan chia kani thu ka soya an phur lo mel hlom hle karil tram thu ka soya wangin an ei tur nei ang min pe khoma ril tram lai tak alo ni bok nen puar tak kani ti chuan sumdong rual ho bula chuan sangkimite omna khuwa han om ve turin ka kal ve ta a kumthum zat chu khuwa chuan kan khovi cp tlan chiatin hena omin arem rem ka thok ve a chungten ngai om vong vong thin ral tlan han ni ngot mai chu ma hun thlir changin bei hadong du hle le khazir om lova thiam thil engma zir tur om hek lo ni tin arem rema e mu nana tho chu kan na berani kumsom pasari kani ve to a nakina nupuya chia tha lo nei du ve ila nupui fanau chom nan thiam engamotak chu kanai ve angai ani ma se hebal ma thingtlang tang hian enge ka zir chhuwa chuanang kapa kha afatetan zirna educationa thenem ngai tak mi ani a barmarama chuan zir chunzom thei ni ila kapa po alom view karing ma se engtin nge eng poisain nge khopui pana lekha chu ka zirang poisa chu nei thei ila lekha kher lo po zir chak em chu ka nei kapain khovela zirna in tha tha asoi zinga kalu chak na ber pakhat chu kaparin lo lam dai ani thunga Oxford University UK ani lova Harvard University US ani heklo Solin Temple China nge ani e kakal theyangem sum kamamo ani poisa tam tham deu nei thena kong khat chu ka nei sechal panhi kan nei khamo lotiral ma ila zirna ta chuan kapain apoiti hau lovangle ma se kan rama sial chu engtin nge kazula kang aral ti mca Christmas don ani a vok pulri na satakin alenga vok amang haniber Christmas le kumtharnia vok tal tur om tak lo awangin khothen oma bong emo sial le antum ti ka ria chu hun tha chu ka man thiam angai ni Christmas le kumthara tal turan ka ngai tu thei thu committee chu ka ria tira khothen oma ran le an lo tum kha alorem lo bok nen se chal ka nei thuan riat chuan an lom hle nge ni ti chuan December ni somnia kan le drama kan se chal pani zuling tur chuan khotlang wal ho nen kan kala tui pui kan thlenga ma se India sipai lo awangin tui pui dai kai ngam an om hau lo chile rui pani kengin kom na tlang wal sang zual nen tui pui chu dai kai in le drama sial han ling tur chuan kan kal chho zela film khur ta kal zelin le chu kan han thlenga chi chu kengin kan se chal pani chu kan le tir phota rin ai takin an ngama hruya hlin kher ngai lovin kan kota chi chu umin mi zui ngal dul mai tui pui konga chuan kota chi noi hum chungin kan tlan thla zela ma se chiliak du chuan kan mamo ai tam sialin min zui dur mai chiliak masa in chu in a then an lo in si thul min rapalang ti lo om khopin min pha a kan ri thlui mai tui pui kan thleng thla a ma se tui handai du ta hau lo suin kan se chal pani chu kan hlinga aral mong ti an hriatin ral le lama tlangwal ho po chu min pui turin an local ve ngala
harsal tuklovin kan sial pahnih chu tlangval ho chuan ral leh lamah chuan an kaita a sial engemaw zat zingah chuan kan sepui leh anote hruai lai pawh an lo tel ve reng mai sial dang ho nen chuan chi ke pe hlawma mahse kan sial pui chuan chi pawh liak duh lovin ral leh lama sial pahnih tlangval hovin an kai mek chu alo thlir renga tuna tlangval hovin an kai mek sechal pahnih hi tuna kan sepui hrin hi an ni a fa hrin te an hruai bo dawn tih a hria a lung chhiani in ka ringa ka khongai hle tuipui ka dai kai ve dawn meu chuan engtin emaw tak hian ka lung a leng em ema ramhla taka kal tur ka ni awangin ka khua leh ka chhung te chu ki leh tawh ngai lo tura kalsan tur angin kain ngai tlat ani ka hoi leta kan khawtlang chu ka han thlir chowa ka lo kir leh nge ang ti in ka phun sapa kan chichal pahnih man India tangka a chengsang khat le zathum nen chuan khwaljin ho rulin China kal turin rengun khopui ka pana rengun ka thlen thlak nu in China kal dan tur chu ka ngai tu atran ngala mahse lekha poimawh neu neu leh tul tam tak lo ngai nen ka kal thei ka ring ta lo ka beidong em ema chuti lai chuan China embassy a thok Burmese pakhatin China kal kher ngai lowa kung fu zir theina thatak min ko hmu hlo maya Solin temple han thleng pakher lo ma ila ka chak em thin martial arts ka zir thei tur chu kalom em ani ti chuan rengun ka thlen thlak atanga kar khatna martial arts school taekwondo big zirna chuan kain pulut ve ta reng mai mahse ka lo chak angin thil ani hau lo training a hau tak ema ka lu tir thakhat dawn chu na lo lai ka om lo ka taksanal tuk chu in thiar tur po in ka thutung thei lo hial ani zing le tlaya Buddhist puithiam khir zet nuya kan training thin martial arts dang zong a in taekwondo hian kia pet hi atam zok em o ti tur khopin kan pet na sa a zuana boruak a in thevir zet nuwa target va pet te chu kan tingun hle tutianga boruak a in thevir zet nuwa opponent va pet chu amoin anadu hle bok ani chuna adu in remoi lam hanjira athenin lekha anjir bok saprong thiam kadu awangin English class ka kalve thin thung insual chau zir tura lut khan chu zirni na tang chuan insum theina do theina dikna le mani inthunun theina te chu ka zir chuaka Buddhist puithiam den kolna hnuai om si kha thil dik le tha omdan moi chu ni tin kan zira milam biani si kha pathian nung bethin Christian inti te a hian an inzirti dan kha athazok em o ti tun nu hian ka ngai tu thin thil sang sang kan zira insual chu skula subject sang zinga pakhat ve ang chau ani kan thiamna skills chu bidang ti nat na nemo sual rong bol na ta ni lo mani in venan kan mang tur ni ti chu ni tin kan chang soyani kan thiamna chu ei hmu nan mang theilom se ti chu kan ho tu te du dan ber ani bok thil sang zirna in ani tlat awangin zir chuak to re the ko sa an om ngai lo ti chu zirna in midang ten an soidan ani tin belt hi martial arts school dang angin an tiam ve ngai lo kung fu school sumdonan tak manga zirlai an hip theina tura thlariat emo kumhni chunga black belt lak theina ti thin ang an ni velo admission ti laya engtika nge black belt kala kang tia zonan donin I theina le imizia a hriat main high school hian black belt atiam theilo che ti in an chang thin tin black belt chu konga hrian mai hi ani lova black belt ni na tak chu thinlunga zok a omani antibok thin black belt ren chu du wang hrim alut beidonga tlan chuak anom nual bok thin ani ti chuan theitop chuwa kumli don ka zirnuwa black belt lo chuakin kumni aral le meu chuan tudan ka zo vele to bok zirna education ang tho hi ani a MA MCom le adangte zirzo nuwa po zir tur tam tak lo om degree tam tak lak nu po zirzo tak thailo ang hian color belt sang le black belt ren nu po in dan sang nine dan thleng aloma master level halom le zel poisa oma kan pe ani phot chuan dam chung zir tur a omani ma se MA valin aruk taka midang chung leng anga in ngai ang hian kung fu zirni in tha tanga black belt reng chuak thei ngat chu ke kani ti in
anin ring tok ve hle thin ani zirzom zel la du maila sum le hunin min phal sak to lo nuin hring nuna a thaber tong chho zel turin chu zirnei na buddhist puithiam ten mal somna min thla nuwa chu zirnei chu kumruk don ka chenchil nu kumsa khatla zakua somriat pasari December ninga ka chua san veta chutiang zirnei in tha atanga ka chua nu relote thildang em kalaton ma a rangun night club a bona chuaka kain nam noi ve chu poi ka ti em ani kangai em thin Mizoram azalen tak thu ka hriat aliam alom na kha ka nei om love pon borua ka tem tlem ema ka lo shelok lo ani December thangai ani bok nen kumsom don nuwa kan khuwa chungte bula Christmas kamang ve don ta nia kain hriat awangin ka phur ani ma se tan ina jok kaluta she om tin reng ka tur ta jok si sildanga ko matang chuan chatui nai tak tak ka donga tui thiang hlim ka intazia bok sildanga kain sona tanga ani thumna tlai lama ka sela jail commandant le gat panni an lo luta jail commandant chuan Israel ta mania lo mutu chi khan ala chuak cheni ti min shila gat pakhat jok chuan engemaw pek mi pek pa in thlak ro le mi ti a kamis pantlon le jin ke korkak nu chuan kan pali in ka sel chu kan chua santa kaloma kalhim lu tu chu jail commandant in min biak na zo sai po ka chang mu mal talo jail compound ka chua san don meu chuan nunglam ka hoi kira ka nu ka ul do hial mai shom vel le ma sila thlali vel lai ko omna kha ka chua san don tak wang ani thian le mel hriat thar engemaw zat ka charna hmun ani meu atin ni pona chuan Myanmar sipai pathum hi an lo ding renga an bula sipai jipa chuan lutin chu tan in shom tak chu kan tlan san ta wanga minute somli don kan tlan nu chuan in lian le thapa ngai tak lu don po sipai duty paltang phot ngai hi kan thlenga room pakhat lian lo te chelowa min tira anu dewa chatui nai tak karuma min lo petlap mai bok sipai kha kala mutlat lo komna chu sipai in ani ngai karing engti tura min du nge nia zela tang hiala min la chuak chu niang mo zandar som pakhat don kamut hil don mek lain kongkhar ki thom alo oma kongkhar chu aloin honga sipai nge chu alo lut ilo mu hil manem ni alo tiluta kamut na ta thopa in lamu hilove katia thodu su hei atlai to a naktu kanin bedonia mulero ti in room chung chu en ko zuka mutuile ti in achok vele mai atuk zinga ka exar tur chu sipai ho tu in lu na duty sipai te chuan min chhotir an phal tlat lo saya phalna te lovin tu ma lu le chhotir kan thailo ni an ti tlat mai tan ina khan exar kala ngai lo ang ani a tan in ber ka chua san nu po kala zelen tlat lo chu kaning em ani ka breakfast ei tur chial loin min ron pek ei mek lain sipe chu airbag khain fai full lar chungin alo luta mizo chau ni lo namdang ho po hian an lo fai fu ve tho ti ka hra ve chia a bag ron khai lu chu ka bag ani ti ka hria ka thlena rengun hotel ka da tan in ka lu san le ta kha ni ka mu le ka rin lo nen ka mu le chu kalom em ani ka khumbula do kana a bag ron ken lu chu da in zanlam kamu tha em ti te mi zota barma sipai lal dang an nelom ro hlom nen rin ai takin ka pu ero anelom donin ka hria ka thil ena do kan epa thutna oma chuan a thu a engei ming kha ming sei takni khan ka hria alo ti phota tla ming thanga za hau ka ni a tlanga emo minga emo ti in min ko mai ro chu midang min ko dan po ni ti in ka changa i ming chu eng po lo ni ro se kan nai tho chung chu ming dang I put angai don ni poiti nai nem alo ti a poiti than love ma se eng na thok tura min tu nge ini hrim ka ti a James ni ro chu nai tho sak tur tan po lam ol berang eng na nge tu na chiang nge tho don ti chu nakina kan la soi don nia ti in a tho ka ngala ka thil ena seng tu ma ka tho ve tur chu tikhan daro ti in chung puilama chelo chu ke ena seng turin a ko ngala
eng na nge ka tho don ti chu hriat ka chak hle mai tin tu tan chia nge ka tho don ti po ka hre chak ani ama tan ka tho ka lorin nen midang tan ka thok zok don ang ta hle mai ka bek aron khailu chu ka ve en ngala angai ngain engkim barmaram pum huap taekwondo championship a gold medal ka lak le competition rang medal le trophy ka lak te po ala om vek ka pu chu fel nu chuan ka nu le pa tan ka dam thu le ka ho thei trep to thu ka le ka thon ka zia ka a office a kal tur chu ka room a lo lut ko ya voin chu ti khan lo ha dam la nak tu ka tangin pistol ka izir donia ti in min chu asana engna tak chu thok do ni mo pistol ka zir hial ngai ta chu Indian Vaipa bula pistol ka zir po thla hial atling to a chu ka trainer Vaipa chu Indian Army bang kumsum thum le panga vel tur hani a Orissa lam mi ani ke ma ang thawa pangoi choi ve tak ani a ke min train tur rim sipayan India tanga acha lu ani pistol ka kan zir na mun hi Myanmar sipai te silai ka zir na mun ani chutiang mun min man tir theidana kan pu chu alalin athu ve hle ani ka ring tin ramdang mi min zir tir tura acha lu thei awang po chuan a hausak view ka ring bokani inzirna kan man pistol hi 0.22 revolver Organ Factories India siam tum khata muriat pai thei ani a pistol te fel tak India ma commercial handgun an siam chua zinga te ber ani nge 5.5 inches leka seile 250 ranga 280 grams leka rit ani bok he pistol hi sarkar million emo sumdong hausa ten self defense atanan man thin ani atet feldana asiam tu te point self defense man ru atan liwa an siam ani ngei po arin om atet ema wangin thomno emo poisa ip kara zeruk mai theini in handgun dang zong ain pairuk po olbik emani thani don kanin zirtir nu chuan ka zirtir tu pa chuan baya kanin then ahun ta khati zong kha ani mai civilian tan zirtur dang vak om to lo naktuk me a hian India ka kile to dona India ilo ho huna meron to nge ro ti in kanin thla a kamu tir khan ke India vai huat na ala re tlat luwa India vai ani wang hrimin ka hongal ema ma seril rupui tling ka pului tlata kanin zirtir zo meu chuan kan mizia alawin ang deu bok nen kalongai na man ani puitlingin ni tena thlanni vel thildang tiluwa pistol han me po areng tanana chu thiam view to in kain threfe to a apaina tanga po churuala me po ngalin meter ko vela apple ti vel target ka fu ve chat thei to ni pistol ka ber ka zir zo nu chuan ka na chu ka thongal mai ka ring to a ma se ka na tur min shil tu tur ber ka pula chu ka mukhata view mai engna tak chu thok do ni mo he kom na ina hian puale chialo pathum chau ka muthin kom tirin sipaya nu pui ni nge karin kumsum mile panga vel tur mel thale thaising mai ngovur mai ka mu bok thina ma se ani chu ka mu lo na chin po arei le to karum ti lo room dang emo in puilam hrim kalut ngai lowa tu te nge chenga chu ina chuan mi engzat nge om ti po ka rek lo zing ka thawa in hnuilama exer la in breakfast ke zo pistol ka zir turin nileng deu tho in ka thang bole thin pistol ka zir tura ka chuak ti lo zela tanga ka chu nuin kho chung lama kala chuak ngai lo hrim bok James ilo thamo ka fanu lo hong dona airport a kan vamo don o lo in siamang che te in a chuak le ngala nupui nei am ti po ka chian lo lain fanu alo nei reng mai zandar ko vela chuakang le te in kanin zui chuaka sipai pakhat hian karmalam lu na milo hon sakin ka thuluta kapu ro nunglama athulut ve thung kan tlan ngal mai ga tur sipai a ruai haulo escort motor kan hnunglo tlan om heklo makkati hle achan chu nidanga chuareng rengin silai keng sipai pani athut pui nge ya achuna kar nunga escort van pakhat am army paruk chuana atlan bok thin ani tun tuma ero driver nen kan pathum chau kan ni kapu chuan James motor khali thiamem alo ti a ka thiam lo thuin ka changa
avan boi thlak don ve alo ti a saya enge ni ta motor khal thiam ka ngai ni ka ti a angoi wang nuwa fanu ko nei ve a Australia doctorina om chol mangin lo ho don ni ati te daya ka zona le achan na hi ain person thin hle darkar don kan tlan nuwa Rangoon International Airport kan thlenga airport chung kan lut chu airport security sipai ten kapu chu an lo salute na samai andrama na chuan alo lal hle don ani hi kati hial darkar khat don kan nga nuwa airport chung atang chuan khwal jin an lo chuak supa nu pakhat lo chuak mek chu ka hmu nuwa ang kapu nu pui amo ka ti kha ni afanu zok alo ni tlat mai kapu nen chuan anin ngai hle ti hriat takin ein ko vonga alake chu vatin pon lama chuan kan chuaka adana tanga driver in motor alak chuan nu chuan bungrua da lut felin kan tlan chuak ngala minute sompanga vel kan tlan nu peng pakhat kong lun lo zok lama kan tlan nu rei vak luwa kan hnung lama tangin car pakhat hi chak takin alo tlana kan driver chuan side pe in ain pel tira ma se chu car chu kan ma fit somni vera lai zetin avadinga adin rolin mai tuam mi panhi hi car atang chuan lo zong chuak ngalin silai a ring hal zot mai